Hei kan lo lang leh ta ṭham ṭham mai. Lal Lalṭhinga te chhungkua. Ni e hei inhriat angin Reuben Lalhruaitluanga an tih mi Reuben-a an tih mi kha hei Reuben-a comedian search 2022 ah hian top 5 ah tling vein inhriat angin tunah hian final first leg an ti zo tawh a second leg grand finale a la awm a chu chu kan lawm em em a amah lo ngaina tu leh a fiamthu lo nuih zat tu piah lamah a. Kan fapa in lo nuih zat hi a nu nen hian a biakin kan lawm em Tichuan zaninah hian kan han sawi hmasak lawk duh chu he Comedian Search buatsaihtu Organizing Committee te chungah lawmthu kan channel kaltlang hian kan sawi a. Thil pek chi hrang hrang amah hmangaihtu chhung leh khat thian tha te amah duhsaka thil pek rawn petu zawng zawng Kha kan channel kal tlang hian lawmthu kan hrilh nawn leh a che u. Thinlung takin kan lawm a ni kan chhungkua hi. Tichuan eh a kal leh zelna lam tur te enge an dawn kan sawi thei lo va, in mi tawiawmna kan mamawh hle mai. Tichuan hei comment lamah hian a hnuaiah hian amah vote theihna tur link kan rawn dah a, hetah hian in lut anga a fiamthu thawh lai video lo lang anga like tih te a kut zungpui te a awm kha zu hmeh mai kha keini chhungkua a nu khan an ti ve chhin teh le like awm dan kha aw hemi engtin maw aw a sa a a tin sang lutuk tin sang lutuk hniam deuh hlek a vote a tlem sang deuh tin a kut zungpui a tawi lutuk aw like mai kha I vote in rawn thlakna chu a ni mai a, in mi ngainat zawng te kan lo nih a, eh in vote pek duh zawng te kan lo nih ve chuan a hnuai link kan dah hian lutin min lo vote ve theuh turin kan han ngen cheu a ni, chu chu kan han sawm cheu a. Tichuan eh top 5 final maw kha kha top 5 in final na ang lo. A fiamthu kha zaninah hian han en ho lawk kan duh deuh a, chu chu eng pawh ni se ih a fiamthu pakhat video kha en lawk ta ila thain ka hria, a fiamthu pakhat video kha ah hei organizing committee lamin F_T_H official lamin an phal loh nang a an remti em ang chu maw a video ih kan lo cut a duh lai lai cut phal loh. An ti na a, ka ri sa ka cut ve tawp a video chu chu a video tawi te a fiamthu pakhat kha top 5 ami kha en lawk ila tha ang a i thlir ho lawk ang cut ve tawp Oi ke sir kha dawng ve a an in nin hmu leh miah lo a engtin maw ti thei lo e kan tia a rang mah mah. Uai ke sawn an nghat dawn ve a, an in in hmu leh miah lo a. Aw ni e. A video te khan kan lo cut tawp a, FTH official te pawh in mi hriat thiamna kan dil a. A dan phal loh chu ni nang a, amaherawh chu a tel ve miau sia inti thu deuhin kan lo cut tawp a nih kha, in pawi a sawi em lo ang chu tichuan ih kha kha an hlimpui viau a, tichuan vanneih thlak deuh hian joke of the night a rawn la hlauh mai a, fiamthu tha ber kha mizan atan khan, chutah joke of the night a lakna fiamthu kha ah FTH official lam pawh ka zah viau na a, duh leh ngaihdam ka dil leh mai ang ka tia, ka cut tawp a keimah pawn inthlahrung deuh chungin. Chu chu ih joke of the night a rawn lakna fiamthu kha a video thlir let leh lawk ang. Kan cut tawp tawp ti hian keini chu chu a bak hi cut dan kan thiam ve vak lo a, pawi a sawi em ka hre lo. Chuan tunah a joke of the night lakna a u Reu Benan a u Reu Benana a joke of the night a lakna video ah Reu Bena video kha i lo thlir leh lawk ang. pawh kha alawm. YML ral zanah an chhungkua aiawna i rawn ding chhuak a, tawngkam thiam bawk si lo, zakzum bawk si. Ka pa boral chungchanga veng chhung mipuite kan chhungkaw chunga inthatna hi a rapthlak lutuk a. Veng chhung mai ni lo, veng pawna lo veng pawn atanga lo kal te hi in nasa lutuk a. Aaa engkimah ka lawm a ni mai ka pa thi hi. Tikawp ka keini chhungkua hi i a comedian hian min chiah hneh mai ni lovin kan tuipui a ni. I enge comedian chhungkua kan ni a a kan ri bawk bawk mai ni ti hian a kha kan ni a kan te ber pawh hian a lo la sawi thei zul mai zel a chuvang chuan kan inzir dan te helai vela kan chet dan kan inchhungkhur a kan chet dan chu a ri ruat theih ruang in ka hria khami Reuben a fiamthu pakhat ka cut na a fiamthu thawh kha i lo thlir leh ang aw. Rodawla chu rui pawh kha. Tha dawn e. Sual nei lo chuan min deng rawh se. Aw. Sual nei lo chuan deng rawh se a ti bul bul reng a. An kawm chak pa Pu Rinzuala ning khan. Aw. Ani chuan deng in an nei lo ang a ti. Sual nei lo chuan min deng rawh se tih te pawh i that lo rual in ni e. Mi va ti va ti chuan a sual nei reng pawh hianin ih an deng dawt duh mai tih an sual nei lo tih phei chu an ni sual nei lo in tih phei chu min vawm dawt ang tih hi a lo awm a fimkhur deuh lek chu ngai. Nu ber pawh nu ber a ni lo tun mi kha Reuben-a video zawk a ni a thawk tha khawp mai tichuan hei intihsiakna bei mek an nih avangin rei tak video han siam te kan la ti lutuk lo va ih mi pawi va sawi te kan hlau em em a chuvang chuan ih kan chhungkaw channel min lo hlut sak a min lo thlir thin tute inzavaiin kan hmangaih cheu a ih. Pathianin malsawm cheu sela, hruai zel cheu rawh se, duhsakna kan hlan cheu tichuan last atan kan tih luh lawk chu ih ka lung a leng deuh hlek a comedian in tih hian chhan chu kha chen kan lo tih ve tawh kha nia ka hnuk te ulh lek lek thin a eh ka nui te hi ka nui chap a eh ka nuih vawih loh vek pawn chuvang chuan ih zanin chu kan pafa in TV ah mi a lan san daih zel a, lan ve na hun kan nei tawh si lo va dik tak chuan ih a rawn haw piang in ka lar tawh hi a rawn ti haw ih ka thik deuh hlek a chuvang chuan ih zan inah hian kan pahnihin fiamthu hman zan a a sawi pakhat kha ih a nu in lo cut ve hlauh a kan duai chu chu fiamthu zan inah hian I kan pa fa in kan duet dawn. Yes. A fiamthu pakhat kan duet dawn. E a dang dai khawp ang. Chu fiamthu duet a la vang khawp ang. Come on. Hei kei ai hian a sang deuh ur tawh leh nghal a. Amaherawh chu ka la tiat a ni. Ka chen lo mai mai ka tiat a ni. Tichuan A fiamthu pakhat zan hian kan duet dawn a, ih chu chu kan duet tur chu one two three kan tih anga fiamthu kan lo duet ang. Hmanzan top five a sawi pakhat kha i duet kan duet dawn a ni. Umm one two three a haw tlak pa pa thei khawp mai reuh a kan ti ang one two three A thian chu a bul tang chin a kan rual lo a sound check sound check a mil a mil lo deuh kan la rual lo check number three kha rawn play tha leh one two three A thiannu hnute cancer kha an paih dawn a, thiannu an paih dawn tho tho sia vawi khat ka lo khawih. A nuam zek vawi khat ka leh ang e. Pa ber hi a phur za ber ah hian. Sawi rul e, sawi rul e. Chuta kha hun. Kan ti tha leh ngat ang. A ai rual zawkin kan tih theih tak in. One, two, three. A thiannu nute cancer pawh kha e pawh tel. Kan ti leh ang. One, two, three. A thiannu nute cancer kha. Kan ti tha leh ang a rual a rual hma chuan naupang lai kan Sunday school chang zir ang deuh khan. One, two, three. A thiannu hnute cancer kha an paih dawn a, thiannu an paih dawn tho tho sia vawikhat ka lo khawih e. Eng pawh ni se ka ti vel nawk nawk ka kan ni a, kan fiamthu ah hian kan tui a, ih Pathian kawngaihna Kan hlim ve khawp mai, mi a ti hlim khawp mai. Nangmahni pawh inhlimna, inchhungkua pawh inhlimna thlentu lo ni ila tih hi kan duhthusam a ni. Tichuan, kan sawi angin a hnuaiah hian link a awm a, tah hian lutin ih vote a thlak thei a, like hi Reuben-a vote na mai a nih avangin Khawngaih taka in vote hlu tak vawikhat zu hmeh mai te kha min lo tihsak theih chuan kan va lawm dawn tehlul em? Tichuan comedian search te hi han ti zo sela, an chhungkua in kan lo kir leh ang, kan lo let leh thuai ang an han ti a ni chu. Aw tichuan in zavaiin duhsakna kan hlan cheu a, lo dam ula lo hrisel ang che u. In zavaiin vai vai vek u.